episode thar kan en ho main pathian thu thiang tim han ngai thale phodira Samuel le khabu pakhatna pungsom paruk chang sari nalpa chuan mihring en dan angin en ve si lova mihring chuan pon lama lan dan an en thina nalpa ero chuan thinlung lam en jok thina ni atia Davida lal atana athan lai khan pathianin Samuel hne na he thu hi asiani Samuel chuan Eliaba Davida una pa chu asan le mel that em awang chuan lal thar tur ni in angaya ma se pathian chuan Samuel hne na pon lam mel le din huna ni lovin chungril mi zia rin na te thu oi na te in ngai tlom na le rin om na an nem ti en jok turin atia he chang hin mihring hluna dik tak chu moina ate thil ti theina ate sakna ate ni lovin thinlung chungrila jok awmani ati na ania kan pon lam nan dan ai chuan kan chungri li pathia thi na en thina ni ti hi kan hriat nan apai mo hle ani episode masalam kan hmu to ang khan Sawian chu third elder nen in bein Sawian chuan mi zongjong ma achak zia alantir ani kha atuka chuan guriam lampanin longin an chuak ta revak lova huwa chuan le huwa jin te chuan Sawian te chu anon pan hnaya huwa chuan chuan a fak hlea amani khan arena a third commander laka ache dan chu a hmunam tak zet ti a hrila Sawian chuan tu tengi ani azota chupa chuan kaming chu huwa chuan ania he hi huwa ji ani kan pani hian yan kan atanga local kan nia pil gathering competition a champion ni ti hi kan lo hreto thina mimal taka kan hu thei che kan lom hle mai ti na changa a sei chhun zoma gulal rama i local chan chu heavenly tom alu idu wanga ni nge yang adikem atia ma se Sawian chuan heavenly tom chanchin hi ala thengai lova makati hle wa zon chon rang takin ngai damati la ka soi diklawani min tha thiam ro tuna in Southland hi kumtam tak chung chu Ancient clans pariat zinga an to lo awangin iselawani mai theatia heavenly tom hi ancient clans ranga ancestor thil te thei tak tak te thlan omna munani in ancestor sauzun po heavenly tom a chuan a omani atia chung ancestor thil ti thei zongjong te chuan heavenly tom chunga an chakna sin chiana imprint an hu chia veka chung an thil ti thina sin chiana imprint chu ira chong theya chu chuan i chakna chu na satakin atipung thei don ani ama ero chu Ancient clan pariat zinga mi te chau hi heavenly tom a hian an lut theiani in Southland po ancient clan pariat zinga atel ve to thina wangin nang po ilut ve thei nge anga tia Sawian chuan chu tiang mun chu khovela hian omamo ti in ngai tua chu ti lai tak chuan longdanga chuang yaujing ji chu a hmuwa a en lai chuan anui suka wa chuan ani so yaujing ji ani yau clan member ania tier 8 middle grade alchemist ania athiam na sa taka fang hian human medicine tia hriatani alchemist thiam na hi I thiam na nen en tlok viawanga tia yau clan ti hming hriat chuan Sawian chuan mak ati hlea chu clan yau clan medicine clan ti hriat bok chu a master yalaw nen inzom na an ne nge yang ti angai tua chu ti lai tak chuan second commander Linziu chu alo thlenga Sawian hne na chuan gorim kan thlen huna boina siam le idu ematia Sawian po chuan min be le idu em ni alo ti ma seleng ziu chuan kan first commander chuan in biak pui asom che nangma chau I thente tel lovin atia Sawian chuan chu in biak na chu nei arem tia chu mi hno chuan first commander chambara in thlaka chuta chuan an pani chuan thingpui in turin an thu dun ta game an khel pa bo first commander chuan I chanchin hi ka hre tam hlea thu thang anglo takin I thil ti thena hi alo ro pui khop me atia guklana hian Sawian hi an soi chiat na sathin em wangani Sawian chuan nang hi first commander nia chu wangin Linziu le yang haute nen khai khin chuan I dang lam khop mai thinrim na awangin chet an la ngal maya chu ti line nang chu I fingin ha dam takin thili soyani imizia hi an mani nen adang lam tak zetani ti na changa chu first commander hming chu Guzen ani Guzen chuan unau pa Sawian fian thui du re ole mai nie an ni chuan thil an ngai to chiangai lova an thil ti thena mangin midang te ti boy an tum thin ma se kani na hi chu tiang chu ani vek lo ingwan nge kan guklan hi hetianga kan enkol chan hi ishiem atia an pani hian go game an khela chani strategy game lui ses angchi player te chuan strategic placement mangin an king pui te lung te chu
hual vel an tum thin ani sawian chun lungvar a hmanga guzen chuan adum a hmang ve bo sawian chuan tuna gurial ma hian tlan tam tak an pun khom to awangin in guklan Black Army te hi an buain an film kurwang an ni nge anga tia guzen chuan isoi dikani guklan thla mi tam tak an oma dodi bloodline thi sen ne na in zomna tlem te chau nei to po an tama ma se chu ti chung chuan chung kan mi te chu guriam tan chuan an poimo a chu wangin an tan ven himna dan khau tak kan kalpui ani ma se kan iangai di zunar hian van dui thak kin hei hi a hre thiam lo ani chuan pon lam mi chu a hmangai tlata dodi bloodline po nei to lo chu atia hei sawian musitnan asoyani ma se sawian chu a thin rim lo ain khel chun zom lai chuan mong changin chu tian ni chuan min hrilte in guklan kan sauklan bloodline hi a mu sit to lo nan eng level nge ka thlen nga yang atia guzen chuan dosen fight chain rim hi a tlem bera I thlen nga yang ti in a changa sawian chu anui suka chu tian ni chuan dosen fight chain rim ka thleng nge yang ti in a changa guzen chuan ena sawian chu in ring tok na fam kim nen atong ti a hmuwa ani chuan guklan a thang thar zinga hian nang aya chakjok tam takan oma chuti rolin tu main fight chain rim an thlen thei an ring lo chuti chung chuan nang hian I thleng thei ang ti hi chianga mo tia sawian chuan chutiang level theng tur chuan dodi god level bloodline a ka in nga lo wangani tuna thil ti theina ka nei hi ka tho rim na manga ka nei ania do seng rim chung changa ero chuan ka thlen huna engkim a hriat me nga tia ti chuan alung hun hung ber chu a chet tira game a chuan hena a changa alung var chuan a hual veka guzen chuan makti za thian sawiana ding chuaka pon lama chuak lai chu a en renga chuan sawian chu a thin te hena chuan a kir le a thin te chuan an lo ngai to hle poison ka chuan I thaim boina siam chema tia sawian chuan a that thu soin alu a bu ngata chuti lai tak chuan thuan ron puang ta guklan second mountain range kan thleng ta guklan thate zinga mi tuma ti boisu iti boy ni chuan gurial matangin no chu in yang ti hrengang che an ron tia tang moi MMA tang chi pro pui tak tak le spiritual energy na hual vel na mun chu an lut ta poison gal chuan hilai mun hi aro pui tak zet ani pon lam mi ten gurial hi khovela mun moi ber te zinga mi anno ti hi thilmak ani lo amoi tak zet ani atia chuti la chuan zu narin tang chi pa sawian a ngak lai chu kan hmuwa abula elder pani anom bok sawian teron hnai zel chu alo hmuwa iana point zunar chu a hmu ve bok a hmu chuan zunar chu a hlim hle a hun rei tak nuwa chuan a topa chuan a in hmu le theita a in sum thei lova zunar chu alam pan chuan a thlok chho ngal wata an pani chuan hlim em in ein mel renga an no pandaya an in fiam dan te thilan zilai te le ain ngel sakton dan te hre chuakin zunar chu a hlim em awangin a mit tuiat la hiala sawian chuan lingkhuanan academy atanga hroi kir tura alo kalni kha hre chuaka itana tling tur chuan dozun level ka thlen anga ani point ka thlengang tin chu ala tok lawani chuan dodi level nge po ka thlengang ti in atiam lai te chu a hre chuaka an pani chuan an lom a sawian chuan zunar hmena aguklana alo kal thu le a thu tiam a hlen thu a hrila elder chuan guriam ai oin an mi khwal zongjong te chu chibai alo buk veka elder gusun hian he guriam chunga dan om te chu asoi fia boka chu wang chuan asoi non le to don no ti asoi bok hetlang ram hi an pel chuan gulal rama hol ro pui tak an thleng to don ni zunar chuan poison ka chu adam thra MT azota poison ka chuan adam tha thuina changa zunar chuan sawian chu abula kal turin a hrila elder pahni te hna an kal don ti a hril bok elder pahni chuan ama khap turin engma an ti theilo chumi hnuah zunar chu sawian le a thian te ne an chuak ta elder pahni te chu an thin rim hle ma se engma ti them nei tlatlo sawian le zunar te thlamong taka an thlo dun la chuan borok om dan chu ron dang lam thutin sawian chu hriat lo lama tangin an ron bei thut maya sawian chuan heavenly flame chu activate ngalin gurial ma hian mi khol da chu hetiang hinami in lo don san thin ti in thin rim takin atong chuaka chumi hnuah a heavenly flame hangin an be na chu a hal dar veka zunar chu thin rim takin a hma chuan ron dingin ron bei tu chu guklan ami ani ti a hria a hma chona guklan dan hre to loim ni kan guklan hi mi khwal chaw moi thiam no le mi sual tak ni nam dang ten min ngai idu em ni atia turan bei tu pa chuan zunar chu a serious le ni in alang ti mong changin mu theilo tang chuan aron soya sauklan mi tuma kala hungai lova guklana local tur hian atling to kem ti ke en du mai chawani atia zunar chon vain hi gurial in
ami khwalte an lo lom ni ani awangin guriam ta na mol phona thlen thei thil engpo ti to lo turin awawa churon beitupa chuan azom ngei thenna zunar chuan NRGF chaktak ati chuka chuta sawen ku chu awona a thaim ti azota sawen chuan a tha ti asoya ti chuan malam panin an kal le ta revak lawa chuan Black Submerged Army a Fort General a hming chu Guyo alo langa a thil ti thena chu 8-star dozun levela a omani a thian pa gu huwa Second General 8-star dozun tho chuan zunar hian he sawen hi angai sakle ti a chiang hle me lo tia he hian Guyo chu ati thin rim hle a Guyo hian zunar laka hian feelings anei ve boka sawen chu ati hlum ngei tur thu asoya chumi hnuah zunar chuan sawen chu tlang in kar hmun re taka in pakhat dinga a hruaya ta chuan olming chuan sawen chu aron pan hnaya ani hmulo na arei to hle ti soin avoi khatnan amak su a phelta a sawen chuan zana lantira a chan chu olming hian a hmaina sa takin alo pui to thin ani olming chuan kumtam tak aliam ta khati lai chuan sawen ki ain ichak lo zok hle a ma se tuna chuan ka phak to lo hle mei che ima son na hi aro pui tak zetani atia olming chuan chumi kumchung chuan mi zunar hian dodi bloodline ti chaktuma a beina konga hun khirle shom tam tak atwar ani ti asoya asoila chuan zunar chuan olming chu thubel chen do zok soi turin alo tia angoi ta aduain asoi thuani ti rethiama zunar chuan sawen hena Goklan's coming of age ceremony chu naktu ka tangin tan ani tu thu asoya danang chuan inti siakna tel clan member ta chuan an be pui tu ko an thlang theya ma se mitam tak chun su tiang hunram chang chu man tangkai an tumanga guriama hian sawen bona siam tu che an tam hle dona chu wang chuan aul sam don lo hle ani atia sawen chuan lungai su min challenge gaman omani chuan lom takin kapomang sauklan thil ti thina dik tak chu ingi ani karantir don ani ti in a changa ti chuan goklana in elna an nei na hmun tura chuan thil omdan chu en thlak ta chuta chuan sawen le a thian te an lu don lai chuan veng tu te chuan an lo danga tin huwa chu alung oi lo hle goklan te hian hi ami an mi khwalte an ti thin dan tin azota chuti lai tak chuan zunar chu sakor chunga chuangin aron thlenga sawen te bula chuan a chukta veng tu te chu tol son turin atia ma sen du lo revak lo chuan elder pahni an lo kala miss hemi te hi ingai tu an ngai lo when coming of a ceremony hi clan member le abik taka sombik claim te tan chau honania hi sathiam turani antia clan dang zong chu lu phal sakvek ani sawen chau chu an dangani zunar chu alung oilo hlea anni hi ka thian te ani hi atia ma se elder pakhat chuan hengmi te khwa zom ni turin an thling tok lo tin a changa chu thu chuan zunar chu ati thin ur zual hlea ora chu ati chuaka ma se chuti lai chu mi pakhat ron tongin vanlama chuan chhum chha tak lightning a khataron in siama kazir tir heta hian lutlak ani lo ti insayem ni aron tia chuti lai tak chuan lightning chak tak aron tla a elder te chu lightning chuan aron denga chupa chu aron langa aura chak tak chu ti chuakin heti hian a soya engtingia zianan academy zirla in vaunga maron tia ama hi tu dang 11 zianan academia an headmaster ani soibel lokila iana zianan academia omlai khan an headmaster hi akal bawani kha zianan academia an headmaster kha tungi ani sheloma se tungi ahma ding hiti sawen chun a shengala ensin dragon klana elder hekingin lightning tam tak omna huna a hruai laya putar pakhat kha ani ti a chuak ngal chu putar chumang tian chi zianan academy headmaster alo ni rengani ama ahmu chun sawen chuan putar nangma mo atia mangtian chi chuan tlangwa chu eng angnung change ni headmaster teaming koro atia sawen chuan ahma ding chu zianan academia in urban shroi tu ani ti a hria chun mak ati hlea sawen le zunar te pahni chuan za takin chi ben buk ngala mangtian chi chuan an pahni in lai chi na chu a hmuwa ain mangai zia chu a thiam ngala he wanghen goklan elder te hian sawen tan boina an siam sakani ti a thiam bok sawen hena in zomna hian thil ati boi zo vekani hi he goklan hin har sana siam cheu hi an tum shrim shrim ni na langatia chu thi chon zunar chu anui suka ti chuan bansing level thil ti theina nei mangtian chi chuan thinrim takin elder te lam chu a hoya in thune na mangin kazirla hi in ti boya junior jok laka tianga boina siam tur hi in ni lawatia chuti lai chun elder senior gu yam chuan elder pani gu khian le gu zu te chu boina siam to lo turin thu aron peta a du lo chungin ai nuk doka
Sawian le athen te chu achunga chun an lut theita Zunar chun Sawian hena coming of age ceremony top vele heavenly tom chu hon ani tu thu ashila chu wanga ancient clan period thla zongjong te chu heta pungkhom hi an nia tia Sawian in ancestor sau zona imprint po chu thlan chunga chona ombok sau clan member in awangin nang po hi ilut theingeyang amai ro chu kumtam tak chung chu inklan atangin tuma an lut lo ma se tun tu mai ro chuan heavenly tom chunga ke pen lut tur chu nangma ini nge ka beise ma se elder then khatin ilu khapemo bona siam emo antum le mei the tia mangtian chi chuan lungai su ahun alo thlen huna keima ngein Sawian hi ka puyanga mi zongjong ma ka dingang ka ming than na nen chuan heavenly tom a alu lo nan tu man an dangam lawang atan boina an siam zui ngam ho lawang ti na lo seya Zunar le Sawian te pani chuan headmaster hena lom thuan seya chuti lai tak chuan Sawian chuan ahma hriat to ora ang che kha aseta a tlanga ron beitu ora nge kha ari lu ha dam lo le Zunar chuan chu Guyo Black Army General Palina Devil General tia hriat ani ti in asoifia Sawian chuan chu pa chu mi chak tak an nge yang ti in a changa mangtian chi chuan Sawian chu pa chu chak sok loin round za zet I be the ni chuan emo ani lo point I hne ani ngat chuan ka puina hi ima mo le to lawang ti ka ring I theina dik tak chu nang ma ngai I fin fia thei to anga heavenly tom ilu na tur kong chu tu ban an dangam ngai lawang che atia Sawian chu in rin to takin anui suka Guyo chu a hne thenge yang ti a chiang hle elder pakhat chuan thu alo puang ta hundu tak chu alo thleng ta coming of age ceremony chu tuna hian ain tran tai aron tia portal pakhat ain honga crystal som na device aron chuak ta ancient platform ania Black Summers Army sipaite bloodline chakna te na atana man thinani anthisen chakna zirin tel zongjong de chu eng anga chaknge an ni hriat nan rank a om sang vek ani ako masak ber chu 7 commander lingkhuan ania platform a chuna dinga athisen far khacho chu crystal pakhata chun adda ta chuta tang chung gold energy aron puak choka crystal som jinga paruk chu ati eng ta ani Sawian chun Zunar lam chu hoya heng crystal te hi an bloodline chak zong hriat na emnia tia Zunar chun alu bungata he platform hi starplate an tia heng crystal tin hian bloodline chakna level pakhata enti rani kan guklana hian thisin chakna atanga thirin avai reng soma oma reng palina emo ai sang emo nei te chau hi he coming of age ceremony a hian tel thean nia midang te po zalen takin inbei turin an challenge thean nia tia asoi chunzuma lingkhona thisen hian crystal paruka activate awangin level 6 a om ti na ani nia tia elder pakhat chun lingkhon Black Summers Army 7 commander 1 star dozen level chakna nei athisen chakjong chu level 6 ani aron tia chumi hnuwa chon achin chena lingkhona chala chon ain ziak lut ta Zunar chon het hian a safia kan klana hian heng symbols te hi level palia thena nia silver gold purple gold le colorful gold lingkhon hi second class golden clan emblem ania heng emblem te hian gu clan member te chu in dawna gu clan dodi bloodline chakna mang turin a phal saka hun poimo takle hlom an ma chon huna man invena tan hian chakna danga pedon ani atia Sawian chon chu thil tangkai tak ani nge don chu atia chuta Zunar chu a han ena I bloodline chakna chun level somna a thleng to ematia Zunar chuan ka ho no ka bloodline chakna hi ka test le to lo ma se level 10 hi divine bloodline tia hriat ania kumsang khat chuang ze chu ancient clan jinga tu main an la thleng le lo chu tiang level chu ka thleng thengem ka hrelo atia bloodline chak zong test chu an chun zom zela mangtian chi chuan level 9 thleng thei te chuan dosing fight chain riam an thleng thei ti ka hria tin divine bloodline level 10 ni thei phei chu dodi god level po an thleng thei ti ka hreto a ma se chu tiang level khan chu du thu sam mai ani level 10 khan chu thil thei ani lawatia Sawian chun arel ruin gu clan thla te hi an chak tak zet ani atia ti chun adatu chu test na tan kau ani ta chu for general Guyo ani Sawian point Guyo bloodline chak zong hi level engzar ngi ani ti hriat alo du hlebok Guyo chu platform a chun aron tinga athisen chu la chuakin chuta energy wave chak tak pona aron chuaka platform pumpui chu atinging veka crystal som jinga pria chu voi khata a enga boruaka aron chawa no thlitu zongjong te chun ro puyan ti hle elder pakhat chuan Black Summers Army General Palina ni aphu tak zetani alauti
fifth commander chuan Miss Zunari bloodline po hi level 8 ani atia ma selin su chuan chu ani thei to lawang Miss Zunari bloodline hi hunrei tak test ani to lo awangin tuna chuan engtiang chen nge achak to ti tu main an hre tak tak lawa tia Zunar chuan Sawian lam chu hoya Guyo hi level 8 a thleng to a chu wangin ifim khur angai ani atia chuta elder chuan Guyo 8 star dozen bloodline chak zong chu level 8 ani atia purple gold gun symbol pek ani mark chak tak ania chu Guyo chala chuan an ziak ngala achak na chu apung zual sau don ani te san so chuan midang chu an ko zuya ma se Guyo chuan a kutap hara ngoi teu alo ti coming of age ceremony dan ang chuan atela piang chu challenge theina ka nei ani atia elder chuan alu bu mata chu adikani ma se tu po I challenge chuan insual chu apom ve turani chu tiani chuan tunge I challenge du atia Guyo chuan a kuzung tang chuan Sawian lam chu a han ko ka Sawian min be ngam do ne matia Zunar chu lo thin rim hle Guyo itima ma ani level 8 I thleng to awang main tiang hian iti thei lawang atia Guyo chu zazet hian anuya Sawian ihlawani chuan ka chawna chei pom lo turin dikna ine atia Zunar chu thin rim zual sau sawa Guyo chuan Sawian chu insual pui ngei tumin ti thin rim atum ti a hre thiama Zunar chuan a ora a chhuah rual chuan episode chu ta chuan a top ta ani episode dot le hian 1008 star le 1005 star te in be munam ta kan thir ho do ni inala episode lo omle dura tan like comment share kha the ngil loila la subscribe ve lo te po in mino subscribe ve tho don ya mino en sakawangin lom thu ka soye